kan lo khria dan chuan thliakar chu hmun nuam le chulhman na hmun va hiking na tur hmun tha le inti thoven na hmun angin kan ngai mai theya masiko vela hian thliakar hlom tak tak ikal to ni chuan i ron le kher to lo na tur hmun aum nual maya chung hmun hlom tak tak te chu mi hring nu ma wang ni davin khua rel chiat na wang te a hmun hlom le kal chi mi lo te po an om nual chung te chu lo en do nang pakhatna chuan Poveglia Island Italy ama omania thliakar lian lem lo tak ania hun kal to chan chin thalo tak mai aneya tunma chuan helai hmuna hian hri thalo kai en kol dam thei to lo an lo da khom thina mi nuai khatal chu helai thliakar a hian an lo thi to nia ngai ni sang ha ko som ni pania dai to khan helai hmun hi wel gon lama chiang lo mi a ho da khom nan an lo mang to boka chung mi ho chu an ma ni an in kitlum thin bok ni nan soya chung vela wang chuan helai hmun to hi tu ma nan chak lem lova thri na om deuh tat to ni ram hoi lam kai noi video siam du te chuan helai hmun hi shooting nei na nan mang le zeu thrin ti lo chu lo tu mu mal tak an nei ngai lo thu an soi panina Bikini Atoll Marshall Island Pacific tuipuya omniin sang hazukwa somli pakhan US chuan an new tiang siam an test du wangin chumi hmuna omna khring te chu an thir chuak veka ti chuan an han test ta alo thok na pok aniang sang hazukwa somma pakya thleng khan azun zam in ala chen chira ton thleng hian kha zun zam khan agam thlai le thing te po alang hong zel ni nan soya no khring tan kala him chi alo ne nan soibok pathumna Mayak Jima and Aizu Island Japan ka ma omni in helai hmun a him lo ve na chu tlang kang nung rai ngang kha omin kum sang ni tonga sang ni pali thleng khan tlang kang om rang maya chu chuan bo ka te pol hloa me hring ta na hu se lo tak ani wangin kala him lo ni gas marks vo chung lo phei chuan kal chi ni lawa chu tiangin Aizu Island kan ti po khi chu tiang tho chu ni ya gas marks del lawa ni lengai om chuan inun nata na poi thei ni nan soi palina in hadu koema Gwen Brazil kama omania alian fan lawa rol thliakar ti nan soi thuina rol tur nei hlom tak tak om khom na mun ni nan soi atam hle ni tur ani hetianga nom khom teu theina chan chu thliakar tunma chuna ne bik lawa ama ko chu tuipui chim chin alo sang zela helai mun hi thliakar a siam ta a chunga rul om ho chu in thlapung zelin rol tam takan lo om taringot mai ni engamo resource tu tan chu po sokar phalna la thap in ni lo chuan vakal ngot kha a thei do ni panga na Ramri Island Barma mi ni ni do pui panhin lai khan British Sovin Japanese ho chuan hea sipaitlan chiat tum ho chuan he thliakar hin paltanga an khriat lo chu he thliakar luya hian olean tam em maya sipai zadi chuang chu ole chuan a se hlum ta vek maya adam chuak te po tui hala wang le an hiam tuak lovin an thile vek thoni nan soi khovela ramsai mi hring a se hlum tam ber tin wel record ta po achuang wa ni Reunion Island Indian Ocean omnin hei hi hanen mai chuan a moi em maya buena ber mai zok chu a hual vel tu tuipuya hian sak an tam satlia lo em mai hi ani sang hile som pakhat atonga sang hile som panga chung khan sakin mi hring a bei tum som pakhat lai mai khriat thei china oma chung zinga pasari te phei chu nun na chan an oma chu wangin tui leu ania mo tui pui vate kham kham kha phal ani talawa chu wangin tui dai lo top kha hin pertina ni chu ato beka chuan North Sentinel Andaman Island an tia India kama omniin helai hmuna hian nammol kan ti mai ang kha an lo oma tunlai khovela chuan nammol kan khriat thei la tlo po ni si lo chun ani mai om mangai o ti nan soya
vắt lộ bộ tu mà piang an lâu bể à an nun na an lâu lạc saka thọ thấy nó lẹm hắn có chân càng ruột này na vấp bộ tum ni mà xe an lâu bể lẹt dễ la việc hình về thâu anh nia thâu ông này na hẳn cả luôn mà khát tiếng à hẳn tí lùi khá à thấy ngót gì đâu va chú vangin India số cao chuan lộ phal lâu anh ông mình ông còn sẽ tin cả phal lâu nó đàn anh xiêm ngăn từ zo cái này heng nắm mol mek te hi an vain mi zali don vel chu an ni arin ole khang ho jinga han kal ngai ta se khoya khan nge kal I thanang le comment la mai lo sei don nia sung nay là pin sắc mê là môi dâu lâu à mê chia chi lâu ở đủ big lâu xin phép ăn tàu là viên căn môi dâu lâu